November ni 18 a ni a, tun tum chu chhiahtlang ramah sazu pasal tha rual mi pali ngawt mai kan tleh phei a, tichuanin kan kam tan mawlh mawlh mai a ni. Tuna kan awmna lai tak hi view a that em avangin ti hian kan lantir vel phawt a, tunah hianin chhun lai tak dar 12 ni sat vang lai tak a ni a, tichuanin hei khua te pawh a thlir thui theih viau mai a, thang hi a kam lai taka hi chu nisa hnuaiah te kan kam thin avang hian a hahthlak a, a en boruak erawh hi chu a nawm thin em avangin a kam hahthlak zia pawh hi kan sawi hlei thei meuh lo ni e. Tlangvala pumpa kan han bih den den a, a ek thar lam tak mai kan han hmuh phei chuan umm kan tia mahni te ngan khi ver ver mai a, a ruk hian maw hetah chuan a kal ngei dawn e, a kal thar ngei nih hi tih kha rilru a awm tlat mai a ni. Engpawh ni sela tun tum hi mukbang te pawh kan rawn nei chho dawn a, tlai lamah hian kan chawi hmain sazu awk te awm palh hlauh chuan kan ei nghal dawn bawk a ni. Tikhan kan kam tan nghal mawlh mawlh mai ang. Helai hi en lawk ang aw ka kam dan hi hei a chhungah khuan khu pang bal khu ei thar tha mai si a e hei tihian thang hi kam hnan hmiah mai a ka rin dan chuan thehlei thehlei ah pawh chepa bawk a nih leh ka ring a mahsela chepa pawh kha tha a chuvangin hei hi lo awk ngei turah ngai a a awh loh pawn a per thelh tal ni turah kan ngai ang aw. Tha dawn e. Ka kam zo tawh a hei a la bung tur tur mai a kawng thar ah hlir ka vit chu la ti zui leh nghal a Malsawma hian u Nunmawi leh biak thar an la awm bawk a an ni te enge an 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 ang aw hei thang te kha i thlo nge kha pakhat pakhat i la lak hmaih kha va mak tak. En chiang rawh. Kha pakhat dang pawh la awm leh a pawl kha a va hreawm tak em engzat tak nge khatiang ah khan thang i thlauh tawh ang ka ti ni hahthlak khawp mai. Tun awih lo ve ngei mai si a maw tah hian kam rawh ka tihna kam duh der lo mai a. Tah hian kam rawh hei tah hian hei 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 an chih na hnu te en rawh kawng hi hei eee saw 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 a kaw pang mai ni kha tah khan a rawn phei maw i kam dawn tho tho pa ni tawh a malsawma hi fate nei tawh tlat mai a mi thusawi tlangval mai mai thusawi. Nanga dai ngai loh ram ka dai tawh hnu te mit ti deuh niin ka hria a, chut chung chuan hei a duhna ah tak chuan an vit a, umm eng lo ah tak khan thing chungah khan kam zawk a awm thei lo awm le, a khan maw? Ni lo a chhak chiah kha. Khan vel vek tawh maw? Umm. Zanin chu talna dawn hei hi pui dawn thang te a hmel te an hliah vel a umm an phal lutuk kha an mahni ta kha nia maw thlam a lo awm te ta kha nia. Eee a va han nuam deng deng ve le kan awmna lai chu nuam tak a ni nuam tak hei thlamah a temper a that chuan a tih chi tak tak heti hei maw eee hemi thlama hei thang lo awm hi pama dawnga thang maw hei nge pazawa pazawa thang a nia hei dangdai khawp mai a a ngul hi thir vek a nia ni nghal a helai hianin nylon an hmang ve a tih loh chu thil dang zawng kha chu thir a ni tawp mai a ni tha khawp mai chep thang chep thang kan ti dawn nge hei hi engtin nge a vei chep kan tih taka te pawh kha aniang a Hetiang hi hmanlai kan pi pu tena an thang siam thin te kha ni hial ang em le ka ti deuh rum rum mai a hei a thang kai erawh chu a lian ang reng viau a amaherawh chu sazu hianin thang kan han kam a thang a ni tih hre sa ran khanin khawnge a valh chhungah hian kan lut reng reng teng an ti miah lo ta. A rem ang ang khan a changin an zuang a, a changin an tlan lut a, khatiang vel kha a ni. Hei hei pawh hi a ka hi a lian lutuk in lo ti mai thei a, mahse sazu te tak te te pawh awk ve leh nawlh zel tho ni sazu kal dan a zir khan chu chu nia hei a tha khawp mai marawh chu a rit deuh hlek ngem aw ka tia kan thang ai hian pakhat thang khat rihna ang zel hi chhut ta ila hei. Kan thang aina rit deuh hret mai thei ni thang. Khu lai khuan sazu pasal tha biak thar an awk nghal a tia a te tuar tuar mai a, a awm ngaihna pawh hre lova enge awmzia tiin kan zu bel chiang dawn a ni. Min rawn ko thla a hei a awk tak tak nge tak tak lo pawh ka hre lo, a lo awk ve nge nge mawni khawi maw awk tak tak em ni? Khawi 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 nangmah ngei in zu phawi rawh kal rawh kal rawh kal rawh kal rawh ni hi awk thei dawn khawp mai a talna dawn tlat khaw maw kan la phawi lo la lawkin lawkin en lawk ang e thu to mai a anih hi a te hleinem awk thei ve aw hepa hi. He nau hi he nau hi a talna dawn a talna dawn hei. Kan kam ve ni. Hmm. A patil tawlh lo awk tawh mai thei ni. A patil thawk an tia lawm. Khawmaw var sar mai a duhawm. A thau dawn mukbang tur nih hi aw mukbang. Mukbang. Hmm kan ei nghal hmak ang. A khan te hi hria sin aw hepa hi. Hruai zela kan nau kan hruai thin ang mai kha a ni. Hei hi pui dawn riau mai. Damte awm chuanin kum thar lamah phei chuan hei sipai an lo la fel vek tawh leh nghal a, calling chiah nghak tawh a hei. Tihian a hun awl neih chhun Christmas hi kumin hi hlim takin an hmang a, thangten kam tur tur phawt anga hei sazu awk nghal der bawk si a tikhan umm. Tihian thlamah bai kan han chhuang dawn tan a, kan ei siamtute hi an rin tlak dun khawp mai a, tun tum chu hei kan rual ta deuh a, a hma chuan keimah te an ri deuh leh deuh nak nak zel a, changin malsawma nen tun tum chu hei u Nunmawia leh Biakthara an rawn tel belh bawk a, bai pawh tui viau tura ngai lah kan rawn mukbang leh nghal dawn a ni, behlawi hei ching it. Kung khat lek chuan enge thil dang bawk bawn chung vel chu ni deuh mai ni maw e sazu sa kha a awm bawk a umm sazu sa kha kha kan ti tel dawn bawk a ni mam mam kan ei dawn a kan rawn mukbang dawn a ni ram hring nun kan bai hi en chhin lawk teh ang a hang pui dawn sin. Maman hla dawn ve leh umm a tui te lah chu hei ha sazu rim an nam chhak mai bawk si a tui dawn ni tui dawn mukbang aw ni. Tui pek chhuak ve tui bawk si a khi chu eng pawh kha ka duh vek hei ha chaw ei ang aw ni mam mam ei puk puk. Umm kan fian te chu fian piang sual e van tui ve A va han tui ve. Sazurim kha nam ve deuh chek mai tawh. Sazurim nam chek mai si a. A lui kan ei nge aw anih chuan. Umm. Zopa hnathawh kha e hmarcha in ti ngam ve. Chuti maw. E hmarcha te thak pawh hmawm hmawk mai. Kei bai thak hi ka duh tawk chiah sin Zopa hnathawh chu ka cho reng reng hleinem hmarcha. Ei pui tur hian an rawn sawm se la. E. Zopa hnathawh hei unun mawi hi hmarcha kan zin vang vang mai dawn ni i maw nikum khan a video ka comment a nakum chu ka rawn kal ang ka tia lo kal rawh min tia mahse Sialsuk ka han kal em chu ngai chiahin ka hre lova Sialsuk ka ti rawh kha. Min lo nei. Hmarcha inei sia min chaw hian dam tur a ka ti mai dawn a maw. Kumin hi thangkam har ve riau mai a, khuai lak lama la buai deuh nih hmel a. Rere pawh la kam lo tawh. E, hmanni an khuai lak hian turu zia kha maw. Zopa hnathawih chu fak awm ve thlawt alo. Amah te hi a mizo reih mai sia maw. Niang chu. A pakhum a pak ka pakhum a hring nun ve reih mai amah te hi maw. Chaw ka duh tawh lo hei ka ei chuanin ka puar ngawt a. Tunlai kan thangkam chu a patil thawk awk kha ta deuh khawp mai a, a patil thawk kan ti kha tlat. Kha hmarcha te chu kan ei ve reng reng e. A thak reuh lutuk. A va thak ve. Kei chu hmarchai ka ngam lo lutuk a maw. A sin lutuk a thak lutuk. A sin si a thak si. Ui. Sin ka nei ve ngei ngei rawh. Tui khawp mai. Tui lai mai. Satan. Sawmhnih theuh dawn awk nghal nei la. A man sang chu. Sawmhnih awk tum dawn. Awk tum dawn. Tu maw? Nangmah. Thang sawmthum bak ka kam lo engtin nge sawmhnih ka awng a. Sawmnga te rawi kam kha. Li chiah. Sawmnga chung lo deuh. Sum sarih chu mi i kam kha. Sawmthum pasarih. Lo zim em maw? Sawmli chu ka ri. Sawmli maw? Kei thum nga chiah chiah. A lu kimin li sarih chiah chiah. Kei thum nga chiah chiah ka vit a, Malsawmana kam tam ber ni maw li riat? Li riat. Ka ril tan pel tawh zawk ang chu. Dar thum ila ka ril tan daih tawh. Hei tia kan chawi pan tih tih pah mai ila. Khaw dang khua hi ka tih dan hi inang lo ta ni chu maw. Thenkhat chuan thangkam te an phal a, thenkhat in phal lo a, phal lo te pawh hi hriat thiam hi an ngai khawp a. Thangkam thin zingah hian sazu baka thlai hnah leh rah vel ah haw tlat tum te hian a lo awm ve thin maw? Hei hi hei kan video en tu te zingah te pawh hianin thangkam an awm phei chuan thangkam thin an awm phei chuan sazu bak hi ah haw lo a tha hei tunah thlamah te kan vai ta. Thlamah heti a ei tur hi chu tuman an ui lo maw? Tuman ui loh chu thuhran ni se a Mizo zia ve hrim hrim ta hei chu pakhatah mahse tuna kan riah thlam te pawh kan hrilh thlap kan riahna ti ila kan sawina te pawh kan dil thlap an ni ta hei fimkhur a ngai khawp mai chuan chutih rual erawh chuan sawi leh ta ila sazu hi a lo ui ve hrim hrim theih bawk a maw. A chu bakah thangkam mi tuna kan hriat tur tan tha ve deuh pakhat chu mi thlai la thin ho hi thangkam ho keini ang chu min ti chep a maw a hi buaithlak thin khawp mai. Kei chu sazu bak hi ah haw hi ka tum ngai lo hrim ka duh lo. Kan tum ber a ni bawk a maw? Eh, kha pawh ka tam hei ka lo. Ka ke kham hma lutuk hnih a mawle. Mai an thlak ngai miah lo. A tui khawp mai. A hang zawk. Ka bei hniam khawp mai. Eh, lawmawm e. Kan nula in a bei a tui khawp mai. Hetiang te hi lawm tian kan ka video hi taka kan sawi lawk nga audience a en theih ta ni ram en tu tam ber chu India Indian mi an ni ta a pahnihna US an ni ve tlat nia aw a mak lutuk ka channel en tu heng kan thangkam vel hi maw USA tlangpuiin 800 te 110 ten an en thin ta ni chu. Ka rin dan chuan hei ram dangah pawh ka lo zin ve tawh thin a, in chhawng sang pui pui veilam kan hawi a kan hmu a, ding lam ni se tlang Mizoram anga hmun hring deuh ang hi hmuh tur a awm loh chuan a Mizoram bawk hi kan lo ngai tho tho. Hian mi ramah an awm a, a tawpah chuanin an pian leh murna an sailenna hmun Mizorama hetianga hringnun tuna kan hman mek ang te hi an lo thlak hlelh daih chu maw? Inhmuam up ngai vak lo maw? Aw, kan ri pawp pawp mai heti hian maw? Thansanga, Thansanga te kamna hluiah kan kam a, amah pawn min lo thlir ve tur ah ngai ila, kan awh fik vang pawh ni chuang lovin a nuam khawp mai. Zothanpuia nen. Aw Zothanpuia. Zothanpuia pawh. Sipai. Tho. A nuam a nuam. A sangte pawh tit lo lawk te ang. A chak tawh lutuk a mawng a mir a tia maw? An nu in. Chhuti. A za zek zek tawh dawn chu. Za zek zek tawh e. Chhuti dil a an la phal si lo a an pu ten a ti. A mawng a mir thin a a ti. Khawngaih khawp mai. Kumin phei chu a rawn hawng a. Kum dang ai chuan awk thei ve deuh tur a ka ngai. Thangkam hi maw? Kei chuan ka ei zo tep tawh tho a. Thangkam hi a phur leh a tuipui na zah zawng lo tih ngawt chi pawh ni lo. Umm a ni na. Teimak te hi ngai tur. Umm zing thawh hriat te ngai maw? Umm. Zing thawh kan hriat loh chuanin e dar sawm vela kan en chuanin sazu hi tui thang tawh miah lo mai maw? Ni chiah. Chuan huaisen a ngai bawk. Umm. Dawi zet tan thangkam chi lo. Zanah te kan vela kan kal hrang a maw? Umm. Mahni kan hre hrang thak mai a. Umm. Pasal tha ni ngai. Ni chiah e. 20 21 khan khitah Hualtu ram Senramah keimahin zan hnih ka riak tawh a ni. A hming chu ka sawi lo anga kan u pakhat kan thianpa ni bawk a, phur ta lutuk a ka awh vel kha ka status thin sia WhatsApp ah lo en a maw? Ka rawn lut ve dawn a tia a zan thumna khan a rawn lut ve ta lawm. Mi thang kha hawh kual a za vel a rawn keng a. Zan khatah khanin a zan khatnaah khanin 47 in ka tel ka awk a maw? Chuan a rawn phur lutuk a rawn kal a thang za chuang chu rawn rawn vit a awk tha dawn a tia phur lutuk zanah kan vel a pakhat mah kha awk si lo chuan a tukah awk dawn nia tia awk ngei ngei ang kan intia A tukah an vel leh a tawpah khan chaite pakhat mai bul kha lo awk a, khat atang khan e thangkam hi tih ngawt chi ni lo nih hi a ti ta maw? Mahse tun hnuah chuan la kam ve leh zeuh zeuh tho a, ih tikhan ka awh sa kha insem loh thei ni si lova an in awk ve heti. Khami zan khan ka lo kam ta deuh hlek tawh a, zan hnih ka riah tawh avang khan 24 nge aw ka awk a maw? A zat ve zat ve khan ka insem ta. Tiang vel kha awm ve theih. Thangkam te pawh hi football ang deuh nia. A chhung atang a chhung a khelh tak tak leh ko tlang atanga lo en kha chu a dan a dang a maw. Pawn atang lo en chuan umm van thiam lo tak van thiam lo tak ang chiah. Leh ruah te an lo sur a khua te an lo dur hlauh chuan chuti hlauh chu ni ve leh daih. Hei chu paih lo ila naktuk zingah pawh rin thei ang chu. A rawng bawl ngai awm mai. Umm a tui hle mai. Zanah ka ei lem ka ri tam chu. E chaw la tam tuk. Hei chu ka duh tawk viau ni. Chaw te hi ei teuh ai chuan ei hun hriat te hi pawimawh ka ti a maw. Ka hei nga ei tih vel maw. Kan puar e kan fan e thang en lam pang hawi dawn teh aw ni. Tak tawh bawk a. Chaw kan ei puar peng pawng tawh bawk a, zan thang vel lam kan hawi ve leh thung dawn a awk em? Va bih nasa ve khulai mi hu kan en sak chin ang che aw aw kem aw ka ngem tah hi helai hi nia lo per thel a tlai ah khan maw kan en chho zel ang hei helai chhinchhiahna a awm a zanin atan awh hma hruai hei kawng thar ka tih tak mai lo awk ve tlat mai tih ziah e. Aw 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 e thlamah hian hei sazu master ho an lo riak dawn a nih hmel a e khai a sazu master aw aw a aw a per thelh ve ngai lo ni lawm mi umm kha kha pawimawh tlat hei. Savawm vang kha ni em? Aw. E e. Hmm. Hetah hianin he lampang te pawh i rawn hawi hawi ve te e khai a khati tur emawn le. Hmm tihian hei lo neitu te an lo riak thap mai hlawm a. A neitute in awm hi chuan ti hian ngaih a tha leh zual a maw? A nuam leh zual bawk a. Tihian hei thlam hring nun a hmeichhe lampang hi chuan lung a leng deuh nia a indawm ngawih ngawih hlawm mai a thenkhat chu aw. Ka en dawn chiah a kan en ve lawk ang e. Ale. Helai hian pakhat chu lo de leh va va mai a lian vak lo tlat mai a. Hei aw e. Lo la zui hnuang mai a rit nulh mai a a len vak loh ngaihtuahin rit nulh mai tih zeh e tih zeh e helai en leh chin ang aw hei lo aw ka thiru hei pakhat phawt chuan hetah hian a piah hian saw a lo in uai ta ngat mai bawk a hei a la zui hnuang mai he tih zir riau a zawnin pahnih lo aw ka chhak lamah khian kam ka la nei em. Khi tah deuh khian nih khi hmm la phawt tiang hei hei chu tui dawn sin bulah a awk bawk a tih ziah e. Helai hi thlam bulah hian ka kam a sazu ka awk dawn maw tih nak laiin hei a sava ang zawngin lo awk tlat mai ngei awm ve thin a va mawl ve sazu kawng tih hre lo mawn le sazu thang kam na mawlh mawlh a. Saw lai sawn ka thang chhinchhiahna a awm a a per ngei mai a per thelh nge aw kang nge ah lo la nung a nih saw awk ve tlat mai hei ih te miah lo nia hei a va lian reuh ve zu zu eheu kan la hmak ang che awi tui dawn em mai hei le hei le hei le hei le awk leh e tih zia thei ve umm a tui dawn e tui dawn e hei chu aw lai saw pangbal ka kam chilh a kua ka kam chilh na kha nia awk em e a la per lo hrim hrim a nih hi kal pawn la awm lo hei sazun nih ngei dawn hi. Sazu nih ngei dawn kha helai hi ka thang hi. Aw kem i en zo tep em kha kha enge an a per thelh a mawr aw kan kam thang keimah thang ania khu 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 lai khu ka thang a tlu a a va len hmel ve e khai a hei zet chu hleitling tuk a patil tawl aniang khawmaw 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 e a pa dawp anih hi hei buang thek mai si a lian tha telh tawl nia aw tui dawn leh tui dawn hman lawm awm ve aw hei le hei le ka thang hi he khai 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 a a lo let tup mai a lian tha sin tep tup mai a ha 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 va tih zia em vele tui dawn nia aw ha. Thang en an zo ta a zan thang vel an rawn kir leh ta hei biak thar an zu hrei lian zet mai awk nghal tlat mai a he na kut hmui zia hi chu Kan sikhlum kan sikhlum. A la nung tawh engtinge engtin maw engtinge a awh dan khan sawi lawk teh Ka zut en nawn le maw. A zu hrei kha keng kang pah la. Ka zut en nawn le maw. Chuan thlamah ka chho leh tur che kha a rawn ri khek a chuan a lo tal a zut man ka tum a a tal nasa lutuk a ka hlau a apu te ka koh thla a lo hlau vel a i malsawm chu va awk e chepa kha chu man nei rawh se in sem a ngai lo bawkbawl pawh awk tel i khawi maw khawi maw e ngaw rawh chepa a awh khan thil dang lam a thleng tlat han sawi ve lawk teh hei sawi rawh sawi rawh laiking leh chepa a lo awk a tia a kawpin a tak tak ami ka awih chiah lo a ka rawn au che a che ka tum ang aw thei si lova Biaktharan pahnih maw aw a. Tlaimi nei pathum. Khawi maw Malsawman pahnih pali panga a hei chu ama ta tur in sem zing a ngai lo. Ngaw dah ve hrim hrim. Le nang unun mawi a. In phawrh ve leh se. Pakhat. Pakhat. Rawn khai chhuak nawlh mai a. Pahnih. A lian lian a rawn la chhuak hmasa hei. Lian tha hlawm khawp a. Pathum. Pali. E hei chu te ta. E a let ling zawng e. E panga. Paruk. Paruk. Paruk maw? Tikhan han dah khawm thin teh engzah nge ni tawh? Pariat, sawm, sawm pahnih e kei hi kawk fel ngem aw kha le phawrh teh le pakhat pahnih. Pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua e ti zawng hi ka awk ve tlat mai sawm pahnih sawm pali sawm paruk Sawmpariat, sawmhnih. Umm, e, kan thangkam ngaihtuah chuan. Umm, hei nen, hnih khat. Hnih hnih, hnih thum. A che lem lo e hei. Ti hianin engtin nge zainah ka insem nghal dawn nge naktukah? Naktukah le. Naktukah. Tian. A kaw chhung ka lo la vek ang. E, in duh leh lo rawh lo rawh vek ula. Nge in peih loh in peih leh in lo rawh nga tawh. Kan lo rawh daih ang. Nia lo rawh daih ro pawi miah lo. Hei he la zawi vek. Umm. Lum thur thur lo. Ka hlau lo. Umm kan awk thei hleinem kan thangkam ngaihtuah in maw. Sawm za sawm nga velah tiang chu maw. Za sawm nga kan kam tling hleinem. Kei sawm thum sawm sarih sawm li za sawm. Nang in engzah nge kha? Sawmli pasarih. E, za sawm nga ang a nih chu. Mi pali in za sawm nga ang kan kam a. Hei ti zat hi sawmhnih tha chu kan awk phawt mai a zan thang vel na. Kei hi ka haw dawn a, an ni ho hi rian duh tlat mai a. Kei chu ka riak peih si lo a, hnai ka ti lutuk a chuvang chuan ka haw peih lo. A ka riak peih lo. Tihian zanah an duh leh an lo puang a, an lo rawng a, naktuk zingah kan rawn lang leh dawn ni. An peih leh an lo vel leng a, an peih loh leh an vel lo ang a, chutiang vel chu a ni e. Zing dar ruk chiah chiah ria tunah hian hei ka thleng thla a, ka thiante hi thlang lamah an riak a, an tho tawh nge tawh lo pawh ka hre lo. Tihian helaiah hian thlam bulah hian thang hnih lek ka kam a, chu chu ka en dawn a ni. Hei malsawma kam a nia en eh per lo. Kan en ang helaiah hian khawnge eee eee aw ka nih hi a va lawmawm ve a va tih zia ve aw keuh aw keuh. Thlak thlangah khawn pakhat hete en ve leh chhin ang e per thel nih hi malsawm a kam awle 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 hei pawh chu ih khai a pahnih ka kam a thang hniah pahnih lo awk dir mai a va tih zia ve malsawm a kam hi en chhoh sak chhin ang a per lo tlat. mai. A va han tha ve aw hei pawh e per lo a va han tih zia em ve awk hei tui dawn nia aw tih zia e tih zia e helai pawh hi thang thumna lo thil ve leh ngan e la zui hnuang mai a chu awk lo va tih zia e tih zia e a va tih zia em a tih in a zia a ni chu awk tawh miah lo mai a. Awk leh rawh eee awh ka rin nen hei video ka la reng emaw ka tia ka lo la miah lo mai a pathum chu ka awk nghal der mai a pathum chu awk tawh der mai hei hi awk leh ang em aa hei chu awk tawh lo hei chu awk tawh lo tlat mai a awk lai te te kha ka len ka lan chian tir viau maw ka tia sin mawle a zia lo ve hei pawh awk lo tlat. Pathum chu awk ta phawt mai a. A thlang ami khu thlang ami khu en leh chak awm hei hi a khan tha bawk a aw ka rawlh e eee per miah lo mai tain kan dah lawk thlang lawkah khawn en tur pahnih awm a pahnih pahnih khu khu aw kem awk lo phawt a. A piah sawn thang khat a la awm a saw saw chu phil chaih dawn phil chaih eee awk chuang lo a va ziah lo ve khu lai ka chhinchhiah nah khuan awk chu a awm ngei mai a a lian nge te pawh ka la hmu chiang thei lo eih e e e heu heu hei lo in awh dan hi teu hei a te vak lo e umm va tih ziah theih em a lawmawm mang e tui dawn a tui dawn helai behlawi hmunah hian thangsawm lek ka vit a chhak ami khi. Ber lo nizan khan helai leh sawlai saw lo awk double rualin lo awk kha ania zing lamah chuan awk ta lo tlat mai a sazui chuan awm tih chiang a ni a kua te hei a var tha hen hun asin eee khu. A ka chhungte khu maw a nuam an ti ni nuam an tawl heng lai velah hian maw var han mai a a chhak chiah hian kawng a awm a ka kam a mahse awk lo tlat thlang lamah kal a nih ka ring nizan chu pakhat chiah pawh awm lo ang hetiang ah chuan maw pali panga atanga sawm chu an awm ngei ngei ang a puah awm dan atang hian. Hei helai hi chhinchhiahna nia tah hian lo bawk leh ngat mai a hei hmm phawi chhuak kang eh a va han tha thei ve le lawm awm e lawm awm e tui dawn tui dawn aw ka kam sak che kha en rawh en chiang rawh nge a awk ami e an awm ve nual lo. Awk lo awk lo hei pawh awk lo awk thei lo heta hi thang a tlu a e a tlu pawh a ni lo. I kam peih lo a i dah tawp a man ho tak aw kem ih enge helai tang hian rawn kam thla lo mi chhak atang i chhuk en dawn a. Awk chuang lo kei pawh chu awk a mi he kan inkam hnaih hlawm chiah hei helai hian u Nunmawi an awk tlat mai a kan phawi sak ang kan phawi sak ang che aw hei a awk thei hle mai a a kut a hmui tlat eee a va han mawi vel a tlang chu. A man hla nia hetiang zingkar boruak thiang lutuk tak mai han hmuh te hi maw khua hi vawt tawh si a ka in ka la awk lo a helaiah hian u Nunmawiin a awk thung a ni. Khu pawh awk lo. Helai pangbal hi e per thelh khai a ni zana an va han che nasa leh ve hei hei an ek te hi thar lam tha nia hei kher tha leh anih hi khai a hei he lamah hian lo kal daih a an va huat thla la awm reuh mai mai e. Tunah thang tawp berna kan lo phawi ang hmm heng aw awk ve leh tlat van tih zia em thau siah a thau mai bakah puar bawk sia tih zia e tih zia e. Thang en kan zo a kan awh theuh kan lan tir dawn mahni awh theuh kha phawrh hrim hrim a ngai a nei e nei e hei helai hian nizan an lo rep tha tawh mai an then tha mai umm kan ei nghal dawn bawk a tukin ah aw u Nunmawi an pahnih rawn phawrh phawt a aw aw pathum pali e pali. Hei hei hi ka thangah lo awk hlauh mai a bawk a na tih zia khawp mai tlak awrh a nih hi tlak awrh sava hei a awh na awle awle wow zuhrei hei malsawma aw ni maw aw aw ama chepa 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 pathum pali. Panga paruk e malsawm hi va che thei ve pasarih awk. Chuan malsawman tlaiah leh zinga awh tel ngei ngei. Ngei thin. Aw thin. Aw a tel lo chuan awm thei lo. Aw. Malsawma hi pasarih lai awk nia va pui ve he pa te hi zu hrei lah chu lian em em mai leh nghal a thil ropui chu khaw maw tham nei tupa biak thar a aw a aw aw lu engzah nge aw a ka awih lo em mai a khu chiah khu maw Eee alo ei sak kher mai che ni maw ngaw rawh a leh pekah next episode ah i tal i tal dawn i tal dawn umm come back dawn khale ka awh hi han phawrh teh nang man tunah au mai a awh kan lo la ang eee hei pui hmuh theih thei ve pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pariat a ni em umm pariat chu ka awk ve leh e tih zia e a vai ning zang nge kan chhiar ang pahnih pali paruk pariat sawm sawm pahnih sawm pali sawm paruk sawm pariat sawm pakua sawmhnih hei tlak awrh sava ka ka awh nen hnih khat eee a nghawngah tak a lo awk alawm nizanah hnih khat ania a vawi hnin velna khan pasarih an lawm i. A vawi hnih kan velna khan pasarih kan awk in tin lawm i nizanah khanin a hmasa khan engzai kan awh hnih li maw hnih khat hnih khat li hnih pa pa pasarih nen sawmli pariat thangza sawmnga te chuan tawrh tha lutuk alawm sawmnga tling lo deuh hlek a nih chu sawmli sawmli tha kan awk e tih zia hlauh mai tikhan next episode ah pawh hianin chhiah tlang ramah tho marawh chu kan awmna hmun hi kan sawn dawn a. A next ah chuanin hei hei hi rawn come back turah ngai ila kan vaiin come back ang u aw duain kan la awk tlem mah mah nia a lu chiah awk tawh lovin a taksa a taksa eng nge chan ve chin tal aw lo dah bang tawh turin Kha kha pawimawh umm tha e tha e tikha chuan kan duh tawk phawt anga kan mukbang chu khan rawn lan tir tawh lo mai ang hei tum kan video tan chuan kan duh tawk rih phawt mai ang bye bye tawh bye bye umm.